Thlirtute inzavaiin chibai leh vek ule. Mihringte hi kan thil thlir dan hian kan hma lam hun hi nasa takin a lo ti danglam ve thei a lo ni a. Tun tumah hian chutiang ang video hmuhnawm tak leh entirna nei tha tak chu kan rawn ti chhuak leh dawn a ni. Keima video ni vanga rawn fak chhiam ka ni lem lo a, he video hi tha ka ti em avang zawka lo siam ka ni tih kha min lo hriatsak hmasa dawn a nia. Video hi a thui lem lo bawk a, khawngaih takin a tawp thleng min lo thlir sak turin kan ngen cheu a. Inngaihdan te lo sawi ve in, induh zawng leh ngainat zawng te a nih chuan hetiang lampang hi lo hrut chho deuh malh malh kan tum dawn a ni. Railway station pakhat lian lem lo takah chuan nitin mai chuan kut dawh putar pakhat chu a thu thin a. Chhungte a nei lova, thian tha pawh a nei hek lo. Chena tur in pawh a nei lova. Amah chuan mal takin hun a hmang thin a ni. Nitin maia mite hnena kut a dawh a, a hlawh chhuah chuan a nung ve hram hram thin. Mi thenkhat chuan hmanhmawh takin an kal pel a, thenkhat la chuan mawi lo taka tawngkhumin an hauh hrep chang lah a tam. Thenkhat erawh chuan pawisa thir tlem te chu a bawmah chuan an thlak sak ve thin a, a tam zawk erawh chuan a melh pawh an melh peih ngai meuh lo. Zanah chuan kut dawhna rail station bula thutthleng hnuaiah chuan a riak mai thin a, a pawisa dawn tlem te chu a chhiar ve kauh kauh thin. A tan chuan nun chu a awlsam lo hle mai a, chuti chung chuan eizawnna kawng dang a tan chuan a awm theiin a ring ngai lo. Mite khawngaihna dila kut dawh chu a nitin hna leh a tih reng turah chuan a ngai hmiah mai a ni. Vuivaina emaw pawh a nei ngai chung lo, a chan tawkah a ngai hmiah mai thin. Chutianga nitin hun a hman lai chuan nikhat chu chu kut dawpa chuan mi danglam tak pakhat a tawng ta tlat mai. Zingkar a ni a, chulai chulh hmunah chuan rel chu a lo thleng leh mek a, mite chu hmanhmawh taka phe suau suauin an buai buai chuan an buai a. Chutih lai tak chuan rel first class coach atang chuan mi pakhat chu a lo chhuak ta zan zan mai. Chupa chuan suit mawi tak a ha a, a pheikhawk bun lah chu a final in a tle sat sat a, briefcase chu khaiin a che vel reng rengah chuan inrin tawkna nasa tak a neih zia chu chiang takin a hmuh theih bawk. Kut dawpa chuan chupa han che ta lai vel chu lo thlir rengin mi hausa tak a ni ngei ang, ani hnenah sawn tanpuina va dil ta ila, cheng tlemte tal pawhin min tanpui duh ngeiin ka ring ti rilru chung chuan A thutna atang chuan zawi muang chuan a tho va, chu pa chu a va pan ta chhat chhat mai. A beisei ang chu a va hmu ang em le? Kut dawpa chuan, Sir, khawngaih takin ka bawmah hian cheng tlem te tal min thlak sak ve thei ang em? tih chuan inthlahrung tak chuan chu pa chu a va dil ta chawt mai. Mi hausa pa chuan ngun tak chuan a lo en a, a ngawih deuh vang vang hnu chuan, Hetianga midang hnena thil dil hian nitin hun i hmang thin em ni? tiin a lo zawt khauh mai. A aw erawh a dam thlap a, a zawhawm ruih bawk. Midang hnenah engemaw tal i pe chhuak ve ngai em? tiin a lo zawt zui a. Kutdawhpa chuan a ngaihna a hre lo kher mai. Kutdawh mai ka ni a, midangte hnenah engmah pek chhuah tur ka nei ve lo a ni, tiin chupa chu inthlahrung tak chuan a lo chhang a. Chupa vek chuan Engmah pek chhuah tur nei lova i inngai tlat a ni a, engmah i pe chhuak ve ngai lo a nih chuan midang hnena a thlawhna thil dil tur i ni bik dawn em ni? Kei chu sumdawng mi ka ni a, a let leh lam dawn tur nei lo chuan engmah ka ti ngai lo. Sum leh pai leh thil ropui kher a ngai lo ve. Eng pawh ni se, i hnen atanga dawn let tur ka neih ve hunah ka pe dawn che nia, pek let tur i neih loh chuan engmah ka pe thei bik lo che tiin nui var var chung chuan relah chuan a luhsan ta daih a. A aw ka chhuak reng reng chu a dam thlap a, a zawm hle na a, a ngainat awm viau lai si. Mahse a tawngkam kha enge a awmzia? Mi hausa duhawm tak a ni tihna em ni ang le? Kutdawhpa chu a thutna ah chuan beidawng tak chuan a thu hnawk a, a rilru chu a beidawng viau mai. Tuamain chutiang thu chu an la hrilh ngai loh bakah chutiang chuan an la tawngkhum ngai lo. Nileng mai chuan chupa thil sawi, mi hnen atang thil i dawng duh a nih chuan I pe chhuak ve tur a ni tih chu a thinlungah chuan a ri thum tlut tlut a, a inngaihtuah nasa hle. Zanah pawh chuan muthilh zai reng a rel thei lo. Chu thu mawlh mai chuan a deng dawt dawt reng a, Kut dawh mai ka ni a, in ka nei lo va, hna ka nei bawk si lo. Kei tehlul hian midang hnenah eng nge ka pek ve tehlul ang tih chuan a inngaihtuah zan khua ta thak a. A tuk ni hnih lai mai chu kut dawh zai pawh rel lo chuan Rail station ah chuan ngawi reng chuan a thu a. Kha pa thusawi khan engtin emaw tak a thinlungah thu a sawi a. Midang hnena pek tur engmah a neih loh avang chuan kut dawh leh mai pawh chu a thinlung chhungril tak chuan a inthlahrung a, hrawm a ti a ni ber. Ni thum ni zing a lo thleng ta. Train station a a thutna hmunah chuan ngawi reng chuan thung in a en ngai chu a en tlawk tlawk a. Chuti lai tak chuan rel kalkawng, railway track, chhung lung inkara pangpar mawi tak lo par chiai chu a hmu ta thut. Chu chuan a mit a la ta zar mai. Chutah harh chhuak zukin, He pangpar hi midang hnenah ka pe chhawng ve thei ngei ang, tih chuan a ngaihtuah a. Chuti mek laiin, Mahse, a ho viau angem le? tih chuan a inngaihtuah leh te te a. Duhthlan tur leh a aia tha dang pek tur a neih chuan loh avang chuan pangpar awmna lamah chuan kal vatin nui var var chung chuan pangpar chu a pawt ta a. A thutnaah chuan kir lehin a hna ngai tan tur chuan hlim takin thuthmun chu a rem leh ta a ni. Mite chuan an dan ngai te te chuan hmanhmawh tak takin an kal pel a. Chumi ni atana a hmasa ber ni turin nula pakhat chuan a pawisa bawmah chuan pawisa nawi chu a lo thlak sak ta. Chu veleh kutdawhpa chuan a bula pangpar a dah zinga mi pakhat chu la chhuak vatin hmel hlim tak pu chuan nula chu a hlan let ve ta a. Makti leh lawm tak chuan nula chuan lo la vatin, Ka va lawm em? He ni hi ka tan chuan ni chhinchhiah tlak leh lawmawm tak a ni, tiin a beisei leh rin loh lutuk a, kut dawh hnen atanga pangpar mawi tak mai a dawng ta mai chu lawm avang chuan a lungchhe titihin a mittui chu a tling ta kiau mai le. Chumi ni chu kut dawh tan chuan ni chhinchhiah tlak tak a ni ve tho. Kum tam tak hnua mi inlawm thu an hrilh lehna hmasa ber a ni. Nite chu a liam zel a, kutdawhpa pawh chuan mi hnen atanga khawngaihna a dawn bakah pangpar a pek let laia an hlimna te a hmuh chuan a thil tih chuan a tihlimin nuam a ti ta hle mai a, a chhunzawm ta zel a ni. Mite chuan pawisa nawi an pek apiang chuan hlim takin pangpar chu a lo pe let ve zel a, chu chuan midang hlimna lo siam ve leh chhawngin mite chuan chu kutdawhpa danglamna chu an hmu thiam ta. Tanpuitu pawh a ni telin an pung zel a. Tun hma lama bik tur pakhat mah nei ngai lo leh mal ngawih ngawih thin kha tunah chuan hmel hlim taka betu pawh nei ve tawhin mal ngawih ngawih leh mite biak tlak loh khawpa dinhmun chi nia a inhriat a, mi laka a inkil tawih ngawih ngawih thinna pawh chu a reh chho ve ta tial tial mai. Mite chuan chu kutdawh atang chuan thil ropui an beisei lo. Pangpar kuang khat lek pawh ni se duhsakna thil pek a nih chuan tu tan pawh a hlu a ni. Car a liam leh chuan kutdawhpa pawh chu pangpar bawr keng chuan rail station ah chuan a lo thu leh ran tawh a. Chutih lai chuan rel tut ruai ruai thawm chu a lo ri leh ta. Rel chu station ah chuan a lo thleng dawn a ni. Hmanhmawh takin a insiam rem a. Rel a chuangte lu chhuk hun chu a lo nghak ta ran mai. Chutah le, a beisei loh deuhin a hmaah mi hausa tak pakhat, I hnen atanga thil dawn tur ka neih ve hunah ka pe dawn che nia titu ngei mai chu Rel chhungah chuan a va hmu ta thut mai. Rang tak chuan chu pa thutna coach lamah chuan a tlan phei vat a. Tukverh bul atang chuan va auin, Sir, vawiinah chuan thil pek tur che ka nei tawh a nia. Pawisa min pel a, pangpar hi ka pe ve thung ang che, a va ti a. Chu pa chu lo hawi chhuakin a nui ta var var mai. A hmelah chuan hlimna nasa tak a hmuh theih. Pawisa note engemaw zat chu lo phawrh chhuakin kutdawh pa chu a pe ta a. Zirlai tha tak i zir chhuak a ni tih i hria em? Tunah chuan kutdawh i ni ta lo, sumdawng mi, keimah ang chiah sumdawng mi i ni ve ta tiin hlim tak chuan a lo chhawn a. Midangte hnena a thlawna sumdawn ngawt tum lovin kan tih theih theih kan tih ve hi mihringte hlutna leh zahawmna a ni e tiin a sawi chhunzawm bawk. Chu pa chu kal zel tur a nih avang chuan station-ah chuan chhuk lovin train chuan a tlan liampui leh ta. Rel chu tlan liam tawhin chu pa pawh chu hmuh theih lohna hmun thleng tawh mah se, a thusawi chu kutdawh pa rilruah chuan a cham reng thung. Sumdawng bawk a nih tih chuan a nui ta var var. Rei taka ta a vawi khat nan kutdawh rilru a put tlatna leh thil dang ti ve thei tur pawha a inngaih lohna rilru chu pahin mahni ngeia sum thawh chhuah duhna rilru chu a nei lian ta hle. A kutdawhna atanga a sum hlawh chhuah pawisa nawi tlem a la neih chu Basket lei nan chuan hmangin a chhungah chuan pangpar chu a dah khat tan a, rail station ah chuan miten an lei duh takin tiin a zuar kual tan ta. Kutdawh a bansanna atana a kawng hmasa ber a ni. A mize inngaithlawm leh mize tha tak, hmel hlim tak pu a nui sang reng mai chu mite chuan an ngainain a thil zawrh pawh chu a hralh thei phian mai. Chutiang chuan nitin mai chuan pangpar chu zuar thinin sum pawh a thawk chhuak tam ve tial tial a. A sum hmuh te chu a theih ang ang chuan khawl keuh keuhin a hma ai zawng chuan a nun pawh a hlimin inrintawkna nasa tak a neih phah tawh bawk a ni. Chutianga taima taka nitin a thawh takah chuan Reiloteah pangpar nawrna tur card leina tur pawh chu a khawl daih ve ta der mai. Thla a ral leh meuh chuan thawmhnaw fai leh mawi tak chu a inbel thei tawh a. Tunah chuan kut dawh tia mite chuan sawi tawh lovin pangpar zur tu ngilnei leh hlim thei tak tih chuan an sawi tawh zawk a. Chu chu a nihna dik tak pawh a ni tawh reng a ni. Nikhat chu chu rail station ah chuan mi pahnih chu an lo inchibai lawp lawp a. Mite chuan mak an tiin an en he haw hlawm. Mahse anni chuan an ngai pawimawh lo. An pahnih chuan an hlim em em ringawt mai a ni. Chu mite chu tu dang ni lovin kut duh atanga pangpar zuar tupa lo ni ta leh sumdawng mi hausa tak pakhat kha an lo ni. Sumdawng pa chuan, Nang hi kut dawh a hma ka tawn kha i ni lawm ni? I lo va danglam nasa tawh em? a ti a. Pangpar zuar tupa chuan tlim hmel pu tak chuan, I sawi dik chiah a ni. Kut dawh thin ngei kha ka ni alawm. Mahse han en teh hei, kut dawh chu ka ni tawh hauh lo a nia. Pangpar hmangin ka sumdawng ve tawh a ni, a lo ti a. Ka pangpar te hi zuar kualin kan khaw hnai vaiah hian ka zin kual fo thin a ni. Heng zawng zawng lo intanna hi i hria em? I tawngkam pakhat vang kha a ni asin, a lo ti var a. Sumdawng pa chuan a kuta chibai nawk nawkin, Ni lo, keimah vang a ni lo nia. A chhan dik tak chu i rilru ngaihtuahna lo inthlak danglam tak vang a ni zawk tiin tunah chuan sumdawng leh kutdawh kan ni tawh lo va, sumdawng ve ve kan ni ta tih chuan a nuihpui ta var var a. Chu sumdawng pa liam hnu chuan pangpar zuartu pa chu a phun sap a, Ni e, tun hma zawng pawh khan ka lo rethei ngai reng reng lo, ka thinlung kha a lo rethei mai zawk a ni. Midang tan engemaw tal ka ti ve thei a ni tih ka hriat chhuah atang khan Keimah ngei pawh hi khawvel hian thil tam tak min pe a, ka hriat chhuah tak chu midangte hnena thil pe tur leh engemaw tal tihsak tur hian thuneihna leh hausak kher a lo ngai lo va, midang tan engemaw tal ka tihsak ve thei a ni tih rilru kha a pawimawh ber zawk a ni. Midang tana kan luan chhuah chiah hian keimahni a hlawkna kan hmu thin a lo ni, a ti a. A tira kan sawi tak ang khan mihringte hi kan thil thlir dan hian Kan nunah nghawng nasa tak a nei thin a ni ti rawh u. Tunlaiah kan thalaite an fel tawhin mahni theih tawka hnathawk leh intodelh tum kan pung chho nasa hle a, a lawmawm tak zet a ni. Chutih rualin kut dawh rilru pu tlat chhungte thawh chhuah sa hmanga nuam taka nun hman beisei hi tlem zawng chu kan la awm niin a lang. Nu leh pa hausain kan fate mamawh engkim pe thei mah ila, thalaite hian kan ban phak tawk hna kan thawh ve hi a tul tak zet. Kan hlawh a tam emaw, a tam lo emaw, thawhchhuah engemaw tal kan neih hian a hma zawng aiin kan nun a hlim a, mi ngaiah pawh kan hlu thin. Engmah ka thawk ngai lo tih ai chuan a rem remah ka inhlawh ve thin tih tawngkam kha a mawi em em zawk bawk. Thalaite ngun taka kan inngaihtuah a tul a, kan hriat loh lamah hian kan nu leh pate zan mu thei lova siamtu kan ni thei tlat a ni. I thiannu thianpain iPhone a hman ve loh avanga i nuihzat ngawt hmain I phone leina kha i thawh chhuah a ni em tih kha i ngaihtuah hmasa phawt dawn a nia. I thianten scooty leh bike an neih avang ngawt khan i thawh chhuah i lei thei a nih loh chuan neih ve kher beisei lo la. Games khelh hmanga sum leh pai i hlawh chhuak a nih si loh chuan games khela zankhaw tei rek tak tak thleng meng a, zing tho thei lo. Chhungte tana chhawrna awm miah lo ni chunga phone man to tak tak leisak kha i phu hauh lo tih i hriat a tha ang. Tin, thalai hman lutuk ni te pawh a zahthlak ve a ni tih nachang hriat a hun bawk. Kutdawh rilru pu a engkim kan nu leh pa te min tihsak tura beiseina rilru hi mental problem min neih tirtu leh depression thlenga a hluarna chhan pakhat a ni ve bawk. Thalai hrisel tha tak ni chunga depression ka nei tih te hi zahthlakah ngai ila, depression nei lo turin rilru hrisel put hram tum ang u. Chutiang tur chuan a bul berah chuan thil thlir dan dik a pawimawh em em a ni. Ka lawm e.